Jenjeni chuan ka poisai rumo ti in makti takina ena boshu chuan ka rupo ni lo chu ipar sami kala ka shil che ni chuan ka pu ka ni chu nakina ka rul don chenia alo ti fata Jenjeni chuan hetiang em heni ta chiang ti ka ring lo reng ati sui boka boshu chuan achang chuan nun hi asang viawa achangin kan tla hniam le a atuipui omdon viau mai nun om zanei takani ti na changa ei vat ro khoya mo kan kalangai ati zom ngal boka an ei zo chuan motorin an chuak duna boshu chuan khovel danga tanga local alien kani hi let to turin minron ko na salu tuka ma se kadu lo achani sha em achan chu he khovela hiani omwang ani ti in ma sa vu ati khan minong hak che ti in achuak ngala kara da na hmun atanga hlalote a chuan kalin mi pakhat loading sa reng nen chuan anin bia a chupa hne na chuan so ka kar chu nia lo en kwal ta che ti in shwaya tuma chupa chuan ngoite jengbo shu khai ni em ini tiro autograph min lo sign te ati nga chunga thalak tir turte zong ngal ruaya chumi hlan chuan bo shu chuan ninglu tukin akal san ta daya kara chuan lutin atlan tangal maka jenjini chuan ikar hi shali tumami hetiang em idla chha thi ka ring theilo reng I apartment pon chu sak che ti na mi ti na zot fiata a bo shu chuan oni zana ka kar hi ka zwara leidu tun om ngala ka in ai chuan I ina nuam jok tho nga tinge shewa ni chu ain sona ti ina zot leta jenjini chuan a shil du chuang lo zirui chu jason chuan lo chei meka shawani poron lutin damdoi aron keng luta chuti lai tak chuan zirui chuan phone call dongin jenjeni alo ni a shawani chuan a mu vele a chuak ta ngal daya jenjeni chuan zirui hena chuan shawani a in son chua thule alaka lung oilo na anei chuan ngai dam dil po shelo thu soin zirui chuan kalo zot fi anga kalo shil sakdon chenia ti ina changa zirui le shawani chu motor chunga ron langin zirui chuan a zot fiata a shawani chuan jenjeni idu zia ka sha a ka thik ngoi ani abula ka om chuan in thup ka nga ya athiam lo om lo keima hi dik lo zok kani a abula ka om thei to lo ani ti ina changa president nu paron langvele in an fanu video call in an lo bia a an fanu hmuwa chuan nu pahlim tak angalan tumin lem an lo changa an biak zo chuan in hlat le ngal vatin vice president dui chuan an pa hne na chuan jengbo shu hi suspend kheranga yem ni anat nei serious ani chuang lova ain en kolanga dam vele mai tura lo mani itima ma dewani ti in bo shu thawang alo hau ve nola president chuan engati ta nge bo shu itan ta da yelo ti in zota annu chuan chu tilamani lo heti chu adik lo ni chandanga omang ti in arin hlel thu soya president chuan ni a chan chu apa wangani kan company ma sona tur le ming than na turamin dal tu ni so chu wangin afapa hi adin hun pa ngaya tanga da hniam ka du ani ti na changa annu chuan bo shu thiam lo na om lo thu le apa om dana huwa da wanga afapa tor ti ringa chu tha ti lo thu so in an han in hnial le ri a vice president dui chuan thin rimina chuak taw ta ngal me a bo shu chu mr gu hne na training po chhun zom vele ta a ama chuan tul ti lem lo ma se jenjeni nor luina le mr guan thei to pan chhuap puina chuan chakna pe in a opo a chak thale ta tel tela do thei ta ka ngakin a be tanga mr gunen po in how renge tilo chuan anin ngei ru ta phian boka jenjeni po chuan a thian nu shawani chu company avatlo in thu omzia avazot fia ta nge a shawani po chuan zirui hian ala du che ni ti shereng chunga email mu hi shi om ka ti ema chu wanga in sun chhuak ka ni ti in karil ru danglam huna kalau let le ang ti na shil ngal boka jenjeni chuan bo shuan omna tura nei lo wanga a room a in ta nei ve thu te chu shilin anril ru adam ton ta huai zoka global singing contest om turatan company lampo anin buat sai ru tan to a president tian horon langina office a mr wugong kharon leng lut ve ta nol mai president chuan lim tekin alo loma an pahni chuan ti dunin president chuan chaina ram huam chung atangin global singing contest a tel tur thlan chuan a kan company hi abuat sai tu tur kan ni a contest a tel tur thlang chuak tur hian nang ai tha ka mulova chu wanga ron leng tur a som che po ka ni a jachatan ka du chi a ti hlotling thei sham la ka du khop mai ati a wugong po chu lom khop mai president chuan u0 pu atel ve don ti soin wugong chuan indu sakna lam thil chu ka ti du don ne lo ti she sa ro o aron ti ngala president chuan chumi wang tak chuan a lom nang ma ngei jachatan ka som che ti in anin kom ta renga bo shu chuan thei top a chuan na le
jenjini le Mr. Gu inpek na azara a opu ngai ron ole in a training na saboka tunma zong a in ma ason le zwala Vice President ma chu President ti puitumina office avalu chila enga ma main President chuan lo ningin huna nei lo thu lo shil ngal ngota malina chuan lulul chwa in a soiluya Global Singing Contest tel tur chu keiman kalo boi puyang ti na rona ma se President chuan phalowin a company ya po a department lamin tangkaina an nei lo zia te chu lo soi khum tawak maya malina chuan jengbo shu le yang jenjinin a thu an zom du lo thu te soin tangkai lo ni chu du bik lavin a chang let ve boka President chuan ka investor ni a share po inei emang ma se ka kong ron dal su ati sak saka malina chu thinrimin sumle pai du wanga he hmuna om hi kani reng lo enga tan ma ka ti lo ti siang che thu nei na chete talpo nei ve ka du zo ka ni ti ina changa President chuan ka company ni hi ka thu beralom ka thu hi tu man hnial ngai lo ti in an pordun khop mai Vice President ma chu thinrim centro ni na chuak ngala jengbo shu chu company a azana zanin aron kala President churon mu in President chuan I thadeu to MT in a zubia a bo shu chuan in hnuai tang chuan thlir chawin ka thato e har satna engma ka nei to lo Global Singing Contest a ka tel ve theing MT in a vadila ma se President chuan tel tur chuan training chung zong nen pressure nen isisel nei na tor phang contest a tel tur chuan ila chak tok lo ni ti in a lo changa bo shu chuan ani chuan company a tal ka lo let le theing MT zot le in President chuan theilo ilar to salom contest a telin chaklo pheila chuan ka tilo le zwalang ti in a changal wata bo shu chuan a tha e tu laka ma khongai ka dil ngai lo ve ti in a chwa san ngala jenjani ron langin ugong mu tumina lo nga ka ugong churon chhuakin jenjani a mu che chu tlan che da tuma jenjani chuan thata ka bia in competition ticket bo shu ta na pe ve turin a nge na ugong chuan bo shu a hwa shim sa to wangin yang jenjani ngen na chu enga ma ngai lovina kalsana bo shu pa secretary sha naron kalin jenjani chu president jengan mu adu thu shilin bo shu pa in lam an pan ta hala bo shu pa chuan jenjani hne na chuan a company bul in chan chho dan te an chung kwa in anin ro chung chhon zel dan te soin an chung ko company tu cheto tur atun din le dan te ashila bo shu chuan a company enkol se adu zia te soin jenjani chuan zailam chol sanin company enkol jok tura shil turin min du emni ti in lo zot ngal wata bo shu pa chuan iman thiam khop mai a agent ini a I thuwa zom boka min lo shil sakta che ti in angena jenjani chuan agent kan ina angin ka hna chu a beidon lek huna po theitop chu a be seina thar siam sak zel hi ka hna zo kalom ka za hle che a ithil min ngen hi chu ka ti tur ni lo ni ti in changa bo shu pa chuan in ngai zong em ti zo tin jenjani chuan in ngai zong lo ti na changa bo shu pa chuan thil pakhat ka zot leng che nang hian idu em atile a jenjani chuan chan ngai na shetalo bo shu pa chuan bo shu tan hian ro man na fel tak ka siam to a anu pui tur po kan company ta na tangkai thei tur le company enkol pui thei tu tur ka du ani chumi tur chuan anu pui tur tan ka du ka hmu to a tun kum to pa hian anin neyang ati khum ta ngal me a